Awle, Zovala pialtu Sipisial Channel atangin ka lo lawm vek chauh a, hei vawiinnia Pathianin hun tha min pe a, ih kan thawk chhuak leh dawn nia ti hian khu ka chhang zawrh tur te, helai mi hi lawng a ni a, khu kan hmu em? Hei hi lawng a piah zawk mi hi a piah mi hi singara hei hi singara a ni a, chuan helai hi lawng a ni ve leh thung a, chuan helai mi hi momo eng nge sangte pakora i tih mi kha. Aw dal pakora pawh a la siam leh dawn a ni siam thiam loh hi nei lova Sangtei hian yma kohhran pawn engtik lai pawn ih a order thei reng a hei anmahni kohhran te pawn an order thin ni awm e ih ei chak mamawh te kan awm a thil tihpui vek pawl ngo tih te pawn in order tur nih chuan he youtube channel kal tlang hian lo order thin ula ih ama number pawh nakinah in mamawh nih chuan rawn dah chhuah te pawh. Tlabung atang mamawh tu kan awm anih chuan dah chhuah te pawh kan tum thin dawn a ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Chuan hei vawiin ah hian dar sawm la ri lo dawn dar sawm ri hma chu tin ka la tawng mai mai dawn a, dar sawma chiah ka chhuak dawn a. U Dadani a dam lova min hmangaihtu a ni a, MRI te a la ti dawn a. Result chi hrang hrang thisen te a test a, a nghawng a nghawng lampang tha lo kha a entir dawn a pawi khawp mai a ih ka fans te ho zawng zawng te min lo view thin tu ten i tawngtai pui ila min lo en sak tu ten min en sak min lo tawngtai pui sak ula ka duh a keimah ngei pawh ka tawngtai pui reng a ni ka hre reng a ni tikha u Dadani khan lo hria sela tha in ka hria a chuan niminah eee thil lawmawm tak mai ka dawng leh a pi Mapuii atangin. Ka pocket money min lo present a a tawng ka mawi lo ni suh sela present a han tih kha chu min lo pe a ka lawm hle mai a chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a chuanin nu partei te nimin khan pi ka ti vek a ka ka nu rual vel chu aniang nu partei te nu rinpui te u pi ela te r and m world a te leh u zo usa te ah jenny te ruatfelin te leh guy. Tih a ning ka hria khang ho zawng zawng te leh ih subscriber thar te min lo en thar tu te leh min lo view thar tur te in za vai in chibei ka buk chu ka bai bai vek bawk cheu ni a tui hmel sar sar asin khu lum thur thur mawla khu tui dawn lutuk nakinah ka ho na kei pawh ka ei leh dawn ni ti hian hei lawng eee khai e khai e khai tur lutuk tlabung thil siam hi lo ei ve chhin ru lung lei a thil siam nge. Lunglei a thil siam te nen a inang lo. Lunglei chu a bual hlo an rem deuh thin. Hei a hmarcha pawh a awm vek a ni. A nu nih kha Sangtei nu. An fel chhungkua a ni aw. Rilru kher mai hi an pu vak lo a an ni chhungkua hi. A lawmawm thin e. An ni chhungkua te ti hian min hmang em em a chang hi chuan chaw ka ei mang lo a an hriat chuan chaw lo ei rawh hi an ti a mahse ka ei lem chuang lo va. Nakinah amahni hian ka la buk bang maithei artui te ka leng a ti khan sa nei that hunah pawh min sawm maithei a hetiang deuh type kha ni dawn a amahni inah pawh hian nakinah i lo la live dawn nia wifi te kan nei ve hunah an tia hei in an la sa pum lova an la sa tha lutuk lova tunah chuan la partition ceiling tih vel te an la vuah tha lo vangin i lo la live dawn nia an ti a a lawmawm thin e an ni chhungkua hi an fak awm em em mai a chhungkua inpawh tlang tak hei Sangtei bik te kan sawi ang a a pa a nak a sawh tliak a a tha te a dik lova tikhan a fanu hian a chawm char char mai a chhungkua ei zawng tu a ni a a te na vang vang hian. A rilru hi lian a nia aw. A te ti kher lo la. E aw aw a nu len len nen hian a rilru pawh a lian. A hau leh hrep meng te aw. A te na vang vang kan tih zawk chu nangma taksa ni lovin i pumrua en a i pumrua en a te ka tihna lam a ni lovin maw ih nangmah kha hei ih chhungkaw enkawl thei khawpa rilru puitling ka tihna zawk tumna che ania ka tawngkam te pawh a lo dik lo pawh a ni maithei. Mi ngaihdanah kha chuan ih i rilru puitling nu leh pa te chawm thei hmeichhia hi an vang khawp a nia nu leh pa chawm hlawm hi a tam zawk an ni thin a maw chuan helai bawihte kan kan u tuangi fanu khu thu kur mai a inbual kham chiah a inbual kham vang hian video kan la tel lawk a nih hi ka phone te hi engzat nge view tu ka neih ka tia min en sak thlap thlap zel a. Hei bawihte hi nia fel teh mai nia a nau ro khawl min titu kha a la bo a nakinah video ah ka rawn ti lang leh ang. A u fate ho a pute fate ho te an nia awle thlir tute lam ang kan lo la leh thuai ang tihian kan chhuak dawn ta a ni rem rem em lian pui ka phur a tihian kan leh ta vuk vuk dawn a nih hi awi aw singara lawng momo. Yo ka lak dawn than riau mai eh biakin ah zawk maw tute maw eh aw aw ka lo kal I come I come I come you go I there I like then over there not teachable please try sometime min nuih nasa mai sang sangtui nu ten ka in hmel em ka phur chu maw chakma maw te min ti thin chang chuan za hi ka nei ve vak si lo va han zah em em tur pawh ka hre lo a ka pocket money ka tuk ve a ni mai a. Min ti lang suh aw mahse rawn ti nghal. Eh. Tah hian mi lang lo ve lang lo ve a bucket sen te te reuh te kha a ni kha hei baptist biakin sunday school hall ni hei hi umm cheng sawm an lak theih hei an biakin compound te ania kan la pa a ni ti hian khulai khuan sang te te ang kha kan en chhin lawk ang. Sangi lo bye bye teh le lo bye bye lawk ya le lu lutuk a ka rawn focus ran che ni aw bye bye rawn ti. Aw momo en mek a hei kan nau mamin a khawlai school ah an duh lo vang nge zawrh zawk mai a pui chuan ka kal rem chan lai a ni tawh ama pawh min dawr vak ngai lo a ka zawrh luh hi maw. Mithara Hi hausa hnih man chiah momo ka nei nih chu Nawi nei ngai nia nawi ka nei Engzah nge Zahnih mi Ngaw rawh i khutah lo zu lam mai rawh aw Ngaw rawh ka hrilh hrim hrim ang. Uzir! Uzir! Sangi! Uzir! Uzir kung! Cheng 20 ma mi lo pe ru aw. Aw. Aw ti hian kal leh dawn ni. Sunday School Hall Baptist Emmanuel Sunday School Hall ni ka kalna lai hi aw an lo hria em ah mi thil pawisa bat hi nuam ka ti lo lutuk a kei chu hrehawm ka ti thin a ka pek nghal theih loh phei chuan pek kawi leh zel te ngai maw. Pisi pisi ka ti belai zawk a ni kha hnar a za hnap chu a awm tawh lo. Kan lut thin dawn nge. Momo te lawng te singra te kan duh ve dawn em? Eh phone call hmang ni maw Santei siam khu aw helai hi primary school 2. Compound ni tuna ka awmna lai mek hi ka sikul luhna thin a ni tah hian pawl li thleng ka kal a ni. An office chhungah ka lut mek tunah hian aw. Khu khu lai vel kan biakin kawt lai vel ania mahse lang pha lo maithei. Lak i la dawn em? Ha lo en mai rawh em ka phur sia. Video ka vlog pah chu a lang dawn lo lang dawn lo hlau suh a pe her zawng a ni ka kal. Primary veng thlengah pawh khawn ka ti lang fo thin mahse kal pah thil zur pah ka ni emaw a hran pah ti lang hrim hrim kha a ni lo a sangkhat zakua an tling dawn seng sawm pakhat kha. Sangkhat zakuan tling dawn hnai tawh maw? Kar kar ka thakhatna siam velna chauh lawm tunah hian. Nia ka hrisel si lo keimah inchhungkhur lamah harsatna ka nei kan nei ve deuh si gas te kan lo nei lo maw? Electric bill pek tur ka tuak ve a tuak kha a ngai tawh sia ka bang ta mai ni. A pe tho e pek chu mahse hma angin friends group te kan nei tawh lo maw ka hre bik lo lun leh lun lo hi chu a keimah channel channel te kan nei vang hian ka ngaihsak zui lo han ti dawn la ngaihsak ve tho a ka ngaihsak over thei tawh lo nih chu. Sawmnga man min dawr leh ta va lawm awm thin em aw tihian za sawm za leh sawm sarih man ka hralh tawh a nih chu lawm awm thin hle mai hei kan biakin pana kawng te ania helai baptist biakin chho te khan hei hi. Ka la rei lutuk dawn lo va ti hian ka focus phah zui dawn khulai khu kan biakin awmna lai lai phei hian chuanin hetah salvation biakin awm leh a in en pah ve hrim hrim a compound kha ka la rei dawn lo nia ka ti zui zui ringawt dawn ka hmanhmawh tawh hei thil zuarin tihian kan chhuk thla zel a momo chu zo nghal dawn nih hi. Zahnih man chiam tawh tikha chuan momo zam an la nghak tawh sia aw saw lai saw salvation biakin kan hmu em saw salvation biakin a ni Annie i pawh ka bye bye a a u Hlima te pawh ka bye bye vek e. Ka fans te zawng zawng viewers te zawng zawng kha ka bye bye vek cheu a ni in hming lam vek sel ni lova ka hriat tawh chin ho te ka biak than ho an ti ila min lo phone ve tu te ho zawng zawng kha ka bye bye vek cheu a ni tawng sual palh hi lo awm a lo chang ran hian awm ve thin sia u hlim. U Hlim momo lawng singara e e e dawr in nei ve tak a Hmingi Lalhming lawng momo singara lei reng harsa alawm tiraw i nei reng kha ti. Aw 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 ka hrethiam che lo niminah pawh min dawr tawh a a reng hi chuan nu leh pa te hausa vek tura min ngai a nu naupang ho hi chuan kan nu leh pa te thil engkim ti thei vek tura te kan ngai thin a khatiang rilru kha lo pu ve tawh tho ka ni tiang an chhuak mek a kan kal mek a ni ka camera hi ka kal ka kal ka kal avang hian a che deuh che deuh reng dawn a en pawh ninawm maithei a ni. Min lo hrethiam sa ding chunga lak ngawt theih nilo thil zuar ka ni sia min lo hrethiam hram hram dawn nia. Sangpui Momo te singra te lung. An ei tur siam vek tawh a tih nih chu an duh thin a kha amaherawhchu mahni hian an lo lei ve thin a an lo insiam ve chawp ve thin a awle hei bazar lampang kan ka kalna ngai hian ka kal i kal reng pawh min ti maithei a kalna ngai loh ah hian kal na tur hi a awm vak lo a. Kalkawng a nih miau vangin vai vengah te hnam dang vengah te kal ila time kha time kha ka loss nasa dawn lutuk ringawt sum off ni kha maw hun kha ka peih nasa dawn engmah ka hral thei dawn chuang lo va a lei duh lei pheuh pheuh chu an awm ve mahna mahse mizo vengah ngei mizo te awmna ah ngei han zawrh hi chuan mizo kan nihna tlawmngai min lei sak te pawh an awm leh nulh thin a. Hei tak hi nia ka kal ngai a ka kalna chhan in tih thin kha chu min hriatthiam sak hram hram ka beisei a ni nia kha Pu Mapuia atangin i bang tawh ami te an lo tia Pu Mapuia atangin ka harsatna te kan sawi a ih pawisa duh am vanga youtube channel siam ve tawp bawk ka ni lem lo a ka nun hlimna tan te ka depress nasa lutuk ve nan te khan hei hian kar tlem takin min pawt peng ve a lawmawm thin a a thu pawi pawh engmah kha ka sawi lem lo va ih Pu Mapuii hi hetiang khawp a min Mizoram mipui min hmuh a min hung chhuak tu a ni a kei chuan ka fak ngawih ngawih a ka haw hle ka haw lo a ka isi bawk hek lo va ih. Hetianga min khai ding tu te ni ve a thil awmzia min man tir bawk a kan hriat loh min hriat tir bawk a a chungah hian lawmthu Pu Mapuii chungah hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi ni e chuanin hei ka kal zel scooty te lo awm a min dah lah a buai thla momo hi cheng zahnih man chiah awm ang a ni tlem ta viau mai. Ka camera lak dan pawh a dik tawng tunah hi chuan ken dan tur min hrilh tawh a dik lo zawng ka keng nasa lutuk a chuvang kha ania hei mi hriat thiam hram hram ka beisei a aw tihian bazar ka thlang phei ang a. Bazar ka pan zel a ni ti hian bazar ah chuan duh te pawh an awm ve thin a dawr ah te pawh hian kan zawt zuai zuai ang a chuan video hi ih kan dah hrih dawn a ni lam ang kan lo let leh thuai dawn a ni camera hi che nasa khawp mai min hriatthiam kha ka beisei a kawng hi highway kawng ang khan lem lo a khawk rawh khi a awm ve leh zauh thin a. A pichal a pichal an awm ngai lo reng reng awle thlir tute lamang kan lo let leh thuai ang kawng chho lam kha ka pan leh tan ta pi tluangi tenge pi te nu te nah pawh an lut leh dawn ang a vente awm nge awm lo ka hre ka em hi a inthen luh luh mai a ka phur dan dik tawh lo hei a sir he nasa mai a buaithlak. Momo hi zahnim an la bang a single erawh la tam thung a ngawr helmah lut kual daih mai ang pi chhum in bak awm leh dawn chuang lo. I mu thei mani te lo tia video ka keng hi aw helai pi tluangi nu te in ania hei kan hmu em pi tluangi nu te in ani hemi hi vente kha fapa ania vente a awm em in awm em. Eh hei pi tluangi nu kan la hmu lo vang nimin kha lo tih lan nachang ka hre lo va. A saw kan teacher hlui ka tih kha a pi sawmi amah hi lang nge ka la ang la lo pawh a hrelo pi tluangi te nge pi nu ni momo ka rawn keng a singara chi a awm tawh vente khaw nge awm a vente hi pi tluangi fapa kha a nia. Awle awle lei reng harsa alawm nei remchang la in lei a ti khan maw vente awm sel chuan amah te pawn pocket money nei ve ang chu umm awle ni aw pi tluangi nu te in a ni hei hi kan lo hre dawn nia. An fel khawp mai pi tluangi chhungte a nu te ho a unau nu pawh hi a awm lova. Police nu pasal ah a nei a khaw dang lamah an awm a uma mi ni vel a thung a ni an unau hi hmeichhia pahnih nia bak hi chu unau dang hi a nei lo maw ni aw ka tia nei lo ni turah ka ngai a thil hi ka hre fum fe vak lo a ka zu dairil teh chiam lo a min hriatthiam hram hram ka beisei a ni pi tluang khan a lo en a nih chuan i nu te ka tlawh tih kha min lo hriatsak dawn nia. Tiang kal leh mek a maw. Lum khawp mai. Inawm em? Vur lei duan vur. Vui awm lo a. Momo leh singra lawng a a zo tawh. Khaw nun tluang i. He nun tluang. Pawisa ngah deuh kha lo kal teh le. Lo kal mai mai teh. Hei lum tuk lum tuk lawng a zo vek tawh alawm. I inbual lo i zing ka kar ah maw. Ah vawk rim pawh an lam mahla in awm tawk lek tho ania i inhmeh tawk reng tho ania ah khawsawn ah ka dah tawp em hi ka pur he vek tawng em lo ngamzia pawh hrelo an tlem ka la nei kuhva kan ṭheh zuai a nih kha. Kha mai zir ka tan duh a camera hi engtin nge tih ang aw aw tah kan dah leh lawk mai nge aw ka tawng dawn tho a a thim lawk dawn nih kha mai zir ka tan luh dawk sia min lo hrethiam dawn ania. I lukham hnuai ami pawisa dah chu i lukham hnuai tur pawisa dah nu nui bem rawt hi nu nui bem rawt hi hei i nuin a bem chei chu ka huphurh khawp mai ka la lo che nia aw hlau suh e a ti leh lo nih chu bem leh su ti. Ai pua mi kha kha pua mi kan ti lang teng a mu lai hi hmel a khu hmel tha nia kan lo ti duat teh a ni hei hi a te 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 atanga ka pawm kha ania ka pawt mut ka pawm mut kha vawi hnih ka pawm ka pawm mu a min nel em em a pawh hian a changin kalkawngah te ka lenpui a amah zawk hian len hi tui khawp a a ai hla min kalpui zel tum a buaithlak. Maw? Lawng eh lawng a zo tawh Singara leh momo a awm. Lawng ni minah keng tam lutuk a pathum a bang a khaw in siam tlian deuh a a zo hma leh em em tho bawk sia. Khawi thlamuanpui a? Momo chu hei lak sak la. Momo. Hmm. Ho ho hmang rawh. Thlamuanpuia chhungte an ni. An hming hi chu ka sawi tawh lem lo mai ang. An chhungkua an nia. Kan in ngam khawp a an ni chhungkua nen hi chuan a chang kan in duh khum a chang kan in tih tauh khum a tiang vel mai kha a nia. I thaw fai a ni chuan nung chuan i kal ah khan rilru hi chhe vak zel suh aw. Ku vai chak em? Hei i bathroom tangin awm te chuan lo la ti a zah thlak e bathroom a inbual chung pawn a awm te chuan lo la ti hram le mai zel chu duh em i su reng khan ni zanah pawh ka lukham hnuai pe khat hi ka dah reng i kawm leh kawm lo ka test thin a tia ka nitin ka hreh reng a nia hei an uite aw khu uite. Mickey fa neih chhun nia hei a hmui tawng vek a duhawm reuh lutuk e he ui hi heta lo phei daih a nih hi a hmui tawng a maw hei hi a hmui a bul a a nalh reuh lutuk a hmui tawng han ti tawp ila facebook ah pawh khan upload ve tan ta ti hian ka video hi sei lutuk lo minute li te ang chho te. A zia ang reng phian ka tia a va chhan pa video va lak vel kha ka zei teh chiam si lo a thlalak vel pawh han lak mai mai tur kha thil ho deuh deuh ka post thin sia ka tia video facebook lamah pawh kan upload tan a a zia ang reng khawp mai view tu te pawh ka ngah chho ve a sangkhat zaruk te sangkhat zathum te like tu te pawh mi sawmruk sawmli chho te ka ni ve a lawmawm khawp mai facebook leh youtube ah khan. Facebook lam an lo follow leh theuh la Zovala Pialtu tih ringawtin ka indah a, youtube ah chuan Zovala Pialtu special channel tiin ka indah ve leh thung a, khawngaih a min lo like a min lo follow sak a, min lo subscribe sak theuh turin i mi khawngaihna kan ngen cheu a ni e. Tihian ka chhuak leh tep tawh a, ka chhuah ang a, chuan video kan off leh hriang a tawpna ber ka rawn dah leh tawh dawn a ni. Lalmuanpui nge video a lang ve duh mi hello kal te lo let in te ka la dawn lo che a ka la dawn lo che lo kal te imo imo naktuk tlai vel chu min chho pui rawh aw a a thei tawh dawn Awle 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 ai he chak ka zuar ani aw a la la ka lai kan la hram nge a channel ah hian ka lang duh bik si lo a ka lang duh lo ti ve tlat mai ka in thung ru ve ani hi chu ka in ngam duh emaw awle thlir tu te lam ang ka lo la leh thuai ang. Ti hian kan zuar zo ta a ka haw leh mek dawn ta hei hei ar hmun chamari phei veng tawp bulah ka awm mek a ti hian helai te motor silfai na te ania hei motor te an silfai a an phuh rum rum mai a ni nia kha group of ih fans te ho te an hming ka hriat chhung te ka rawn lam thin a min hriat loh tam tak min tan tu te pawh an awm dawn tih ka hre chiang a. Keimah min support em em tute ka tana min hlu tak tak te in awm tih ka hria inchunga lawmthu ka sawi a vawinia he min lo subscribe lo nih pawn min lo subscribe leh hram turin khawngaihna ka rawn dil cheu a chu mai bakah min lo en sak min lo en sak anih pawn min lo en chhuah sak hram hram turin ih ka ngen bawk chuan like comment share min lo pe ula khawngaihin inkhawngaihna vek ka rawn dil in tel lo chuan ka channel hi a kal thei bik lova chuvang chuanin ih in ka tan ho na chu. Chakna a ni. Kan tan rual ho leh kan chak ting dawn tih a ni mai. Keimah rawngawtin ka kal thei bik lo va, nangmahni pawn i mipuihna ka rawn dil zel cheu ni e. Ih ka channel atanga lo en thin tute tam lo awm nih pawn Pathianin lo ti dam cheu sela, taksa leh thlarau dam lo tana damna lo chang mawlh ang che u tiin kan sawi ni e. Vawiini tan chhung kan duh tawk dawn a, in zavaiin vawiini hum an nuam ule.